an apartment tur chu thlengin ki wang chuan kanu in hei hi a lei sak che a ima motor ang chu ka lei sak che a ma se I du chuan I soi danglam theiang chu a ti an pahnih thlalak chu a sira chuan atara a khi deuh var yan mei po a hna thawna tur velte chu enin a hlim hle maya ki wang chuan sheng clinic po nak tuk lam chuan atla chhedwai to don ani ma se ani nen in som na nget lutuk in nei lo boka a poi chuang lo chu a ti yan mei pon poi ati lo ti sha tak chuan a lo bu ngau ki wang chuan mishing lam zirmi ini boxia kha itan thil ka lo leya ma se a lo deuh ti in a thil khu chu en mang lo chuan a ron hong yan mei chuan nai taka chuan enin mishing ru ngei zir thei ani to wangte chuan anui varvara ki wang la chuan amit lo la chingin I hlau lo mai thei boka te chu a lo ti yan mei chuan chutia I hlau veu te chuan ti nge I leya ti in a zota ki wang chuan I du wangin mole ti in a lo chang khu le to ang ti in yan mei chu a khu te la ki wang chuan ka ti pal ti in va hli thlak sak chu atuma ama chu avalut ve anin enterenge ki wangin fo atum chuan yan mei chuan zuri min nam le tukanya alo ti ki wang chuan man mo tak chuan ka va in bual ange ti in va in bual anua chuan yan mei chu khuma lo thu in ama dam doi zir to na an ziana chu alo ena ama khan voi tam tak bein ka hlo cham kha ania ati anun masarun lang zoi zoi in yan mein ki wang mar ade lai chuan alo en du hle maya akut te chula in a om zon te chu alo khoi tir yan mein nai taka awangai thlak chuan ki wang chulai le si in zir deuh ilanga yani kha ti in akal ta dai tun hun ron lang le in ki wang in bo zo chu aron luta mikhwal room so majes ala lawa heta chhuata hian kamu mayang ti in a thu kwal vel keite chu khoya po kamu theialom ti in amit chu a khupa yan mei chu ava ene yan mei chu nui sukin khuma thutur chuan ati ki wang na phulu tuk chuan ama a chuan ava thu a yan mei chuan akuta chuan khoin a hnai kwal ki wang la a fob done muti in alo nui vurvura alo ching yan mei chu nui topin akut chu ala a amar chu ade sakle ta dai ki wang chu alom lo lutuk ka chavek to alom doctor in min check vek to kha chu ati yan mei chuan ni tunang la ya until man chu achang kang to mai ti inangai to ki wang chu en wangin a fob le ta thuta mutirin a fo chun zome ki wang chuan yan mei I xiao khan na a thovat lo chuan ka in sum thei don lawanya ilaka hi chuan ka in sum thei thlot lo ati yan mei chuan tinge in sum kherangai leinem danang thlapin nupa kan ni to alom ati a ki wang chuan iti tak tak mo in chhira theilawang ti in a fo pleta hun chu an hmang dun ve le ta bok jing lama chuan yan mei lamu hi lai chu ki wang chuan lo thir deuh deuhin yan mei po chu aron hara mut la chuak ti sha tak chuan darin zat nge atlai to aron ti ki wang la chuan amu chuak melte hi ava han thatak ti angai to in alo nui varvara na te neyem I kong te I enge na ei tur ka siam sakang che te chu alo ti yan mei la chuan amar bok chu ade sakle khatyang thil thlen nuwa po a thavek ani chu ati ki wang chuan ngoi ro nang hi ni zan khan ka thin thatle thatlo tes nan tiang khan I che ni mo ati a yan mei chu hoi kwal rul ki wang chuan a bianga chuan dom sakin chang tur chuan ati yan mei chuan o ni thawe chuan ilaka ka feelings sha chan ka du boka tu ma laka tyang hian ka ngai si lawa ati ki wang chu nui le vurvurin a chuka yan mei chuan engthil ngei ti hi alo ti ki wang chuan ka du tak ka ti ani hi ti in a fo pa nuam chu an ti dun lutuk sheng chung ko in lam ron lang ve thungin an stock tlak nyam thu le ve lekin group 10 an tho ho na an ti to vek thu chu an lo puanga madam sheng chuan sheng fu chu engthil ngei ti hi thin rim tak chuan alo ti sheng fu po chuan soitur chu a shelo lutuk sheng mu chuan kan thiam lo engma lo khami zak thei lo wang kha alom ati madam sheng chuan tunge zak thei lo chu ti in athil ti swal lan na file chu aron phor tamaya
heta hian kan sheng group damdoi te kha engma lo thon lovin a project man te kha khoya nge ida ati a shengmu chuan in soifia nga lin I andam doi kha akal tlong vak si lova chuwang chuan poisa kha kanawin a hmang ri a ma se a in tun din vele min pele dona lom ati shengfu chuan ani chuan khadam doi kha a top ti na mi ta khanyan me in dam doi azir si a chu ati a madam sheng chuan khoya ma hian dam doi azir lo henu hian mi ada na a alom alo da char char chu ati tamai shengfu chuan thala ka run phor chu enin a thin chu a rim tak zeta madam sheng chuan tikhan tunge la zak theilo zok chu I fashion ti du da in tiang hian I lo chenga mania ati shengfu chuan engthil ngei lo ti hi ti in a beng ta chhuai yan mei te ron lang le in thil thlen dan le sheng group an tlak chha tho chu an ron shila yan mei chuan kalome ti in phone chu ada tuna thil thlenga chuan jaju kha shengmu thil ti dik lo chui chhuak turin alo ti alo ni phone call dong su in jaju alo ni mi in an chan chin an soi du zia le chutia kin group en call mai tur an sha thiam lo wanga Mr Kinin ani na dik tak pon chwa mai adu thu le banket boss saya pon adu thu chu aron soya yan mei chuan apoi hleinem rin omna le thu dikhi apoi mu alom ti in lo chang kiwang chu khuma lo thu in yan mei chu lo nga ka ama a abres jam sakha lo en mekin yan mei chuan nangma ti hadam thei tur che ani kha chu arun ti a kiwang chuan en deuh wangwang yan mei chuan moi ti lo chuan ka sem sak le thei tho che ania ati kiwang chuan bun nga lin ai a moi lutuk ka du lutuk ti in ni ma anun masa a yan mei thi a akwa lai chu a mitthla a arun lang ta zwai zwai a tho chu diklo deuh nga lin yan mei chuan I cha em chu alo ti kiwang chuan tho deuh hal halin ka in bualanga ka zia mayang ti in ba chum lam chu apan san ta da ya yan mei chuan mak ti mel tak chuan en zui top kiwang chuan ba chum bang chu ngengin a thin chu adom wangwanga engthil nge ni ngai ole ka in bualanga ka zia mayanga chu ati sin chu in thlakin Mr Kin chuan mi pui tam tak chu ben kit man pui tur chuan alo soma alo hau chuan engwanga sheng fanu in kin group and call dai nge ani chu an she thiam lo ti chu an lo soi nak nak ma se mi pa pakhat ve thung chuan kalo sha dan chuan mi shen hi kar ni chung kin clinica to in a thiam zia hlir sin an soi alo ti ve a jaju chuan an chong chu alo shevek a khisuk suka yan mei poron thleng ve che in jaju chuan arun pan nga la master ilo thleng thei ta mo chu ati yan mei chuan na ka du ai kalo thok re pala zo thwai thwai ka do si a kalo tlai wangin min she thiam sham don nia chu ati jaju chuan poite su zan ina hi chuan mi poimo biralo mini chu ati a Mrs Joy chu ron lang hlolin yan mei chu arun chibaya lom thu chu arun shil yan mei chuan Mrs Joy ma se tinge lom thu min shil ringota ti in lo zota Mrs Joy chuan Miss Rose min ti ro ati yan mei chuan anin chen ti chu alo she thiam nga la Miss Rose chuan ani khan re tak chung min bumin ka nei zong zong min chu sakatum boka anama tur dik taka ka data ani kha ati a chian ani du thu chu soin a chibaya yan mei po chuan keipon kalo ngai sang ruli tok che alom ti in alo chi bai let Miss Rose chuan zo du che ka neya nangle Mr Jao te hi ati cha chu ki wang chu arun thleng ve hlol midang te chuan ani we chung ko fa pa thadu lo kha ani lom ni engi heta ron ti ve a an lo ti sap sapa ki wang la chuan yan mei chu du tak ti in la ron au zui mak chu an lo ti hlom lutuk jao ju chu vanem son le kherin kanu pui ilo boy puya alom lutuk ma se kan lo ti ve to ange ati jao ju chuan ka master ni angin ka ngai sak mai lom lo ti sha tak chuan ati a akal san dai assistant ki bula chuan vadingin assistant ki chuan ki wang chu engwanga ngai theilo em nge ani chu alo zota jaju chuan ano pangchhia boxi master tan mi changkai tak ani lo ani ti in tumwa chuan alo changa
ki wang chuan yan mei chu ka yin du tak ani kha ka ngai na hlol lo lim chuna thiam si clinic ka local don na piang la in chuan lama lo siam ve zia zela ka ngai to te mai chi ania chu ati yan mei chuan ato ke ti in anui top an sira chuan i wei kha lo om ve rengin damdoya yan mei chiu hlum chu alo tum nangma wang ni lo se chu kapa khan kanunen min no chhuak ho lawang accident po atok lo bokanga nangma wang vek ani I thi nge yang ti in damdoi chu ena host chuan yan mei chu stage a kau chhawin Mr Kin chuan thu chu asoi chana an thu shat ve lo te chu soi fe in vo in hian thu thar pahni in shat bel don ani ka share zong zong hi yan mei kuta ka pe a ati chu midang lo om te chuan makan lo ti hlom lutuk pahni na chuan ti in thingpui chu ala yan mei ma chuan chingchi in master ti in za na chu alan tir tamaya midang te chuan engthil nge thling hi a zauta ami chu an lo ti loi loi ya jawe ro chuan akut chu alo beng thung Mr Kin chuan ani hi ka grandmaster ani ti in ka aya chunga omani a ati a midang te chuan engtin nge chu tiang ani thei Miss Chen khi aleno pangbok si a an lo ti Mr Kin la chuan chu tia a che chan tak chu asoi bik law midang te chuan mak chu an lo ti em ringota yu wei chuan chu tiang anga yan mei din hun sang za chu thin rim le zwalin damdoi chu anunga athuk ro a stage lam chu apan ki wang chuan lo mu in man mo lutuk chuan avapana yan mei chu film crew ro chu ati twar yu wei chuan ki wang zok chu chiu ta zokin jawu chuan lo man bet nga la yu wei chuan yan mei chu thi mai tur ati in an chia chu alo shep jawu chuan akal san puya ki wang chu chhuata chuan mu in yan mei chuan alo dom Mr Kin chu ambulance ko turin akal ngal yan mei chuan mi tuitling chung chuan ki wang ti in alo awe char boka ki wang chuan an nun hlui chu she chhuak war in ka she chhuak ta ati a ni kho shelo chuan om zui ngal damdo ina chuan ki wang chu omin a har theilok lawa yan mei chu abula chuan om ta ring atuk lam ni in yan mei chuan ki wang chu abimul mula ki wang chuan an nun hlui chu lo she chhuak mek in yan mei thi dona a chan man lo dan te a chalai zong zong te chu a she chhuaka yan mei chu lel nu fa pathar laka shi kaider tu anga an pu wang chuan an lo thadalo ni ki wang chuan chap chungin an piang non le ani chuan azun chhuale ngei tur thu chu yan mei cha thlatur pompa chuan alo soi mulmola tun hun ron lang le in ki wang chu aron har ta hlola yan mei chu ron ko ngal chatin ngai dam chu adil ama in pen khata ka tlai wangin ka chan man lo che a hun ka khoral to don lo ati yan mei po chuan lalfa pa ti in ami tui chu alo tlangal zoi zoya ki wang chuan in nei nga lang o re lo te po hun kan pei to tur ani lo ati yan mei po chu alo bu ngau ngawa an pahnih chuan lungchim tak chuan anin kwa sin chu in thlakin biakina chuan ki wang le yan mei te chu anin nei don tangi nge a ki wang chuan in nei koratan avar idu lawa mokatia chu ati yan mei chuan kha chu hun kal to alom malam pen zel tur kan ni hi chu ati a weimula chuan chunglam chu enin yan mei chu ivi kan fanu chu kan miswal hian anei ta don ani hi ti in a hnuk chu lo ul ve ringot ki wang le yan mei te chuan in nei zungbun te in bun tirin in nei thu te chu an tiama yan mei chuan jawu po I thi ngai tamya lawa Mrs Vein ipuitling sot ati boka chu ati I wang chuan ka chak to tlatalom thiek chan tur ka nei to lau ti in zungbun bun le tir ve tur chuan ati a an pahnih chuan hlim hle in anin en wang lungchim tak chuan anin fop ta vong vonga a top ta